A va zia reuh ve a. Nga, a zia te min din zak lo mi tunlai naupang zah theih loh dan em em hi. Ka sawm kual nasa tuk cheu a. IG khawi. Khawi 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 ka duh tawk a khawi ang nangni hriat ve zel a ngai lo. Zak theih lo lutuk tunlai khawvel chhiat tawh dan em em hi. Rah maw ka va zawk a khal ve a ka la nei khawp ang. Mi nu ni kha ka la nei khawp ang. Inawm e. Foreign zin ang ruih mai ka ni. Englo ka chapal bawr hi ka chhi lawk a. Aw awle. Nge maw rawn tih dawn ni phir chu. A fai em? A fai em. Kawr lo thu rawh. Chuti i mawn le. I lo leng kha duh tuk atin ni. Zir ka rawn zun u ti ngawt a, a zuk thei em? Theih chu thei a kan phal lo. E. Kan peih lawk dawn ni. Aw, va paih phawt mai teh. Engmaw lo ti dawn reng reng a. E. Zan zan a kal. Biscuit ei dawn. Hei khawi mi nge? Hei ka rawn bak hei hei in inah ka rawn phei dawn si. Biscuit. Pen i nei em? Englo hei ih Nei e. LPS. LPS tih maw? Aw. Hei. Nangmah ni maw rawn khawn teh daih dawn? Aw. Maw. Pawisa hi ka kawl em aw. Kawl loh chuan englo hi kinah ni mai rawh se. Englo hi Kristian naupang hi la ve teh u i thungai nau in naupang te ho. A kan nau te ho chu phaiah kan thawn thla leh tawh a. Revised edition a nia. E hei hi chutiang chu maw? Aw. Aw mahse kan nau te pawh an awm lo tunge maw chhiar ang le. A nih chu khawi kan sang hian. Ah, a leng chhuak a nia. A nih chu. Khawi ang aw kal ber pawh kha sawi tak ka hre tawh lo. Nge ni? A pui hle mai a. Chuti maw? Kan seng hi maw lawm, kan chakna tur hi maw? Eng ang? Aw. Hei nakum nilai beih rual, kan beih rual leh tur. Nilai beih rual? Aw, kan beih rual leh tur a kha. E nilai beih rual pawh Nilai leh beih rual kha beih rual kha. Enge tunlai in office in tluang em? Aw tluang enge? MZP calendar hi nia ka rawn kal chhan pakhat chu pahnih zawng tawh ka tar rui dawn le hei. A eng ber hi nge maw i rawn zawng? Hei i hmeih lutuk dawn lo. Khai a, a va mak awm ve. Hei khi zuar bawk a maw? Hei ka rawn chu va mawi ve. Heti hi nia ka chu ka awh chu. A va khai a. Hei eng ber hi nge maw ka tih tur pawh ka hre nei lem. E hei hi a dang ila ni. Aw eng englo in office a hna ruak ah khan hei hi paper hi ka rawn submit ve dawn lo en ve bawk teh hei hi. A khawi ber hi nge tih sak che lei duh. A a vai hian a ni mai a. A vai maw? Aw. E hei hi e hna ruak khawi rawn dil ve nga maw? Aw a engkim i ti thei tho alawm an tia. Hma zan khanin Kawipuiah khan ka hmu cheu nia motor motor ah khan Kawipuiah khan hei hmeichhia pakhat nen khan ka hmu cheu nia. Khawi kang sang hi pawh chu le. Sei lam ah te kha chu maw eng in tia kan kan office ah golden jubilee a ni maw aw kha rawn thawk thar a a lo pan em kha aw haw na tur in nei dapa a buat bawk sia ka ti a kan thlah pah a. Hawi teh vawi hnih vawi thum lai ka hmu golden jubilee tun hnai pawh vawi thum lai lawm dawn maw a lawm deuh tuk tuk mai lo golden jubilee in phuah chawp maw aw. Duh hun hunah kan lawm mai lo. Kha i duh zan i kum te pawh kha a thar ka lei. E ni maw ka sawi lo ang. A ri ri tun tun inrin ni chawhnu te pawh hi thusawi zan a nia. Inrin ni chawhnu chu nge thusawi zan? E ni lo Sunday chawhnu zawk Sunday chawhnu hi thusawi zan. A la ti hram. E. Chhun alawm. E e e e e khatiang kha ania. Ka kan sawi lo zan ah pawh khan hma zan ah pawh khan i ka hmu tlat che a tha lo ka ti bawk a. Ka a phir a duh ai thil i hre thui dawn ni ka ti a. Chima ka thusawi tur chu i hria ni. Hre lo ve i thusawi tur hi ka hriat lawk ang. A khawi ka thusawi dawn i hria ni ka ti a. E hria e khidah an tar vek alawm chawkidar khi ka cousin pa ania. Hmel hriat te lah hi lo nei ang. Nei zel e. Buaithlak. Mai mahse ti ve zauh sia thu in sawi leh mai thin bawk sia. Thil hi hre lo hian in sawi ringawt zel a maw? Khang te chu hritlang lam a ni, hritlang lam. I hritlang damdawi chu i va ngaihawm lo ve, i ti zing tawh a ni. Thil zawng zawng hi hriat i tum a, hei i thil zawrh a i rawn zuar hnem pui mai si. Pawnah pawh sawn ka la dah. Eng nge i la dah? E ka la dah, nunga ka la dah items khawp mai. A, i kam tam dawn loh chuan ka la vek ang. E kawng a dam dawn ni, kan mu deuh dawn ni la tiraw. A i duh leh mu la. Khawi pathang tak takin in fate chu an awm a. A, Bangalore velah kan dah mai mai malai. Hnai deuh a kan tia khu chu kan dah thla mai mai. A nih chu eng zat chiah hi nge hlawh a, in van khawsan nuam em em. Hlawh tak hi chu tam lo hming cho a nia maw? Mahse a hming bak hi tam a, heng sakna tur te hi chu a awm thei zel mai. A nih chu englo chu min dawr teh thei ka duh. Aw nia han chhut khawp teh. Ka sawi ang khan i tih ai tam deuh te pawh kha duh leh belh la maw? A, i nu Sangi pawh chuan chawi siam rawn leh phir a leh. Nang pawh i va haw phei dawn tawh la chhut zo la tha tawh. Aw, engzat nge? Ka chhut sual nge maw le? Sangha zanga ang velin ka chhut a. Sangha zanga a. Ehe, kit ta lo chu a. Hrui ruk nen khan maw? I perh thiam mi pathang. Thiam e. A, hei chaw hi ni, ka ipte hian lo awm a, hei hian ka lei sak ang che. Wow. Khi, chaw in siam. A dang ka rawn zuar leh dawn ni. Pawnah pawh ka la nei tih a ni lo mi. Aw nei hi. Engtin ah kan la dawn nia. Sawi loh tur kha chu teh ang. Sawi loh tur kha. Ka sawi loh theih chu. Ka sawi lo ang. Sawi miah loh tur teh motor vela. Mi sang hi chu chawhmeh zawk a man. Ka phei mai dawn man nen eng ang chuan. Hei a tlai tawh sia. Chaw chu ei ve nghal ni lo hei kan hmeh dawn sin sa te. In thu thu ni mai pathang. A ei mai rawh rawh tlai tawh sia. Chaw te pawh kha. A han zia lo thin a han zia lo thin ve a. A zia lo thin ve mai a rawn len hi a nuam lo zawk a. Khawi ka hru ka ti. Hei thleng pawh mi. Hello. A thi a. Maw? Aw ka rawn phei nghal ang, ka rawn phei nghal ang. Tu maw thi a? Kan in dawlh a pa bo lala i chutia lo a jacket a jacket ka hawh thei a ka nei tlak a kei pawh ka rawn kal ve ania aw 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 ka motor in an phei mi dawn mi nge i right ka keng alawm ka lo va kal ang aw mami nu mithin awm kan kal e taka in luan avang ka pawisa va sin ka ui lutuk chutia thi ringawt te chuan kal vat jacket ka nei dawn hlauh a. Nga ti nge nga ti nge Mawte ni em i tha em eng nge duh I number hi min pe la tawk mai. I nat tawp loh chu a. Kala dam chu ni si ang aw a min pui tu lah hian kal der hi lo a. Tak tak a maw tih a ni. Mawte ni em mawte ni a. Engtin nge ka tih dawn che i number min pe la tawk mai. Okay.